Lalpa damna, damna famkim lehkhabu. Ziaktu, Vanlalrengpui ka lungdamna. Chhiartu, David Larinchhana Fanai. Bung hnihna, then thumna, An inga nia Pathian thil siam. Genesis bung khat, chang 20 atanga 23. Pathianin, Tuiah te chuan nungcha tam tak lo awm sela, lei chung van boruakah te chuan sava te thlawk vel rawh se, a ti a. Tichuan, Pathianin tuipuiah te chuan nghapui lian pui pui te, nungcha che sawn thei tinreng te chu anmahni chi awm dan tur ang zelin a siam a, sava thla nei tinreng te pawh anmahni chi awm dan tur ang zelin a siam a, Pathianin a en a, tha a ti hle a. Pathianin mal a sawm a, chi tam tak neiin inthlah pung ula, tuipuia tuite chu luah khat ula, sava te chu lei chungah hian inthlah pung rawh se, a ti a. Tichuan, a ninga niah chuan tlai lam leh zing lam a awm a, a ti a ni. A ninga nia Pathian thil siamte chu pakhatna, Tuia awm tur nungcha tam tak a siam. Pahnihna, Leichung van boruaka thlawk tur sava te a siam. Pathumna, Tuipuia awm turin nghapui lian pui pui te, nungcha che sawn thei tinreng te a siam. Palina, Chung a thil siam te chu anmahni chi awm dan ang zelin a siam a ni. Pangana, Chi tam tak neia inthlah punga Tuipuia tuite chu luah khat turin Pathianin mal a sawm. Engtin nge Pathian hian a hriat chikim theih? A mak hle mai ti ro. A pui hem hem hle a ni. Kan Pathian hriatna leh finna rilzia leh a thil tih theihzia leh chakzia hi a ropui lutuk a ni tih chu a thil siam atang hian hai rual a ni lo. A ropui a ni. Tih hi a ni tawp mai. Amen. Hallelujah. Heng Pathian thil siam ropui tak mai, leilunga Pathianin a rawn hun chhuah zawng zawng te hi a ropui a ni tih ringawta tawp turin Pathian fa tak Israel thar te chu Lalpan min duh hauh lova, chuvangin thlarau lam thutak inphum awm te chu Lalpan min hrilh mawlh mawlh a ni. Kan va ni hlawh em? Zentel aia Ephraim Israel tharte Lalpa ngaia kan chungnung bikna leh kan ropui bikna chu Lalpan a rawn lantir ta zel a ni. Amen. Pakhatna, A ni nga nia Pathian thil siama thutak inphum. Pakhatna, Tuia awm tur nungcha tam tak a siam. Tui chu mihringte hi kan ni. Thupuan bung 70 chang 15. Amah vek chuan ka hnenah, Nawh chi zuar thutna a tui i hmuh te kha mi te, mipui te, hnam te leh tawng te an ni, a ti a. Hetah hian tui chu mihring te kan ni tih chiang takin kan hmu a ni. Nungcha tam tak a siam tih chu engtin nge kan hriat fiah leh thei ang? Kan tih chuan, nungcha te hian mihring te angin thlarau an nei ve lo tih hre hmasa phawt ila. Tichuan, mihring te zingah hian Pathian thlarau nunna nei ve lo an awm a ni tih hre leh ila. Tichuan, Psalm number 49 chang 20, Dinhmun tha a ding. Hriatthiamna nei si lo mihring chu ramsa ang leka boral thin a ni, a lo tih ang hian, mihring hriatthiamna nei lo, Pathian thlarau nunna nei lo chu ramsa nungcha ang lek a ni tih kan hre thei ta. Nungcha chu Pathian thlarau nunna nei lo mihringte hi an ni tih a chiang ta hle a ni. Genesis bung khat chang 20. Tuiah te hian nungcha tam tak lo awm sela, a tih hi. Mihringte zingah hian Pathian thlarau nunna nei lo, nungcha te ang tam tak lo awm sela tih a sawina a ni. Nungcha te ang Pathian thlarau nunna nei lo, mihring tam tak te chu engtin nge kan hriat leh thei ang kan tih chuan, Thupuan bung 70 chang khat leh chang hnih, Vantirhkoh pasarih zinga Berhbu pasarih kengte zinga pakhat chuan mi bia a, Hawh teh, tui tam tak chunga thu nawh chi zuar rap tlak tak an hrem dan ka lo entir ang che. Leia lalte chuan ani chu an hurpui thin a, lei mihringte pawh a hurna uaiin chuan a hrai rui thin a ni, a ti a. Tui tam tak chunga thu tih chu mihring tam tak chunga thuneitu sawina a ni. Nawhchizuar rapthlak tak tih awmzia chu Pathian kalbosantu nungcha anga Pathian thlarau nunna nei lo sawina a ni. Chu nawhchizuar rapthlak tak chu Pathianin a hrem ngei ngei dawn a ni tih kan hmu nghal bawk a. Chu nawhchizuar rapthlak tak chu engtin nge a awm kan tih leh chuan, Pakhatna, Leia lalte chuan ani chu an hurpui thin, a ti. Chumi awmzia chu lei sawrkar te nen chuan an thawk kho thin, an inzawm thin tih hi a ni. Pahnihna, Lei mihringte pawh a hurna uaiin chuan a hrai rui thin, a ti. Chumi awmzia chu lei mihringte pawh Pathian a kal bosanna thu chuan a hrai rui thin, a hneh thin a tihna a ni. Pathumna, Peng thuam tinah milem biak buk te a din a ti. Chu chu veng tinah kuta sak biak buk, biakin, din hi a ni. Ezekiela bung 16 chang 31. Palina, Kawtthler tinah hmun sang i siam bawk a, a ti leh. Chu chu veng chhung tinah bial inthenin hmun sang duty i siam bawk a, a ti a ni. Ezekiela bung 16 chang 31. Pangana, Inzawrh hlawh pawh i lak duh loh avangin nawhchizuar sathliah pawh i ni lo, a la ti deuh deuh. Chumi awmzia chu A pawl member punna tur a nih phawt chuan insenso pawh pawi a ti lo tih a sawina a ni. Ezekiela bung 16 chang 31. Parukna, Nupui uire ching, mahni pasalte aia midang mutpui thin mi i ni, a la ti leh zel. Chumi awmzia chu Pasal dik tak Lal Isua Krista aia mi dang, thil dang nena inzawmna siam ching i ni. Krista aia thil dang duh zawk ching i ni, a ti a ni. Ezekiela bung 16 chang 32. Pasarihna, Nawhchizuarte chuan hlawh an la thin a ni ngai a, nang erawh chuan nangmah mutpuitute chu hlawh i pe a, a ti. A awmzia chu, nawhchizuar chuan hlawh an la thin a ni ngai a, nang erawh chuan i pawl rawn zawm duh leh thurualpuite chu tanpuina pein hlawh i pe a, hamthatna tur i pe, a ti a ni. Ezekiela bung 16 chang 33. Pariatna, Hmun hrang hranga mi rawn dawr tur chein i sawm hial a. A ti leh ta a. A awmzia chu khawvel hmun hrang hrangah, ram hrang hrangah sum sengin, zirna school siamin, dawrtu tur, lam tang tur, sawmtu turin hlawh neiin mi i dah hial a, a tihna a ni. Pathianin a hrem ngei ngei tur tui tam tak chunga thu nawhchizuar rapthlak tak chet dan leh awm dan chu a rapthlak hle mai tiro. Lalpa mithmuhah a tenawm tak zet a ni. Lalpa Pathian hming lam chunga Pathian chung nung bera kalh zawnga thil a tih zelna chu a ni. Ezekiela bung 16 chang 34 Nawhchizuar hmeichhe dang lakah i danglam hle mai. Inzuar turin tuman an sawm lo che a, hlawh pawh an pe hek lo che a, i awmdan hi a letling teh zawng a nih hi. Tiin Lalpa Pathian chuan he nawhchizuar nu hi a ti hlawt a ni. Nawhchizuar danglam tak a nih zia a lan chian em em na chu inzuar turin, inzawmpui turin tuman an sawm lo, hlawh pawh an pe hek lo. Aman a mi chhawrte hlawh a pe zawk a ni. Hlawh neia rawngbawlna a ni. Pathian chuan i awm dan hi a letling teh zawng a nih hi, a ti hlawt a ni. Aw le, chu nawhchizuar rapthlak tak leh a thutna tui tam tak, a thuneihna mihring tam tak te chu leilungah hian awm tura Pathianin a ninga nia a thil siama a lo siam tel sa vek kha an ni. Tuiah te chuan nungcha tam tak lo awm sela a tih te kha an ni. Tui chu mihringte, nungcha chu. Pathian thlarau nunna nei lo. Tichuan, mihringte ah chuan Pathian thlarau nunna nei lo, nungcha te ang chu tam tak lo awm rawh se a ti a ni. Tlemte awm rawh se a ti lo, tam tak lo awm rawh se a ti zawk a ni. Engvangin nge Pathianin mihringte zingah ama thlarau nunna nei lo, nungcha te ang amah dotu tam tak a siam kher le? Pathianin a nihna chuhpuitu Lucifer-a a hnehsawh zia leh a tham loh zia hmuhtirna turin a siam a ni. Lucifer-a lam tang mi tlemte an nih chuan Pathian chak zia leh thil tih theih zia a lang chiang dawn lo va. Lucifer-a lam tang nawhchi zuar nu leh a hote, nungcha te anga Pathian thlarau nunna nei lo mi tam tak awm sela, Pathian lam tang, Ephraim Israel thar, mihring thar Krista taksa, Lalpa koh leh tlan mi tlem te te taksa hmangin Pathianin a chak zia leh a thil tih theih zia chu Lucifer-a, Setana, hmuh tir a duh a ni. Chuvangin, tuiah te chuan nungcha tam tak lo awm sela a ti a ni. Pahnihna, A ni nga nia Pathian thil siama thutak inphum. Pahnihna, Lei chung van boruaka hlawk tur sava te a siam. Sava ah hian sava bawlhhlawh leh sava thiang an awm a. Bible hian sava zinga an hming rawn lam a nei nual a. Chung thenkhat te atang chuan thlarau lam thutak Lalpan min hrilh te kan en leh dawn a ni. Van boruak kha Pathian thlarau sawina a ni tih kha hre reng ila. Tin, Pathian thlarauin a chet tir leh a thlawh tir te chu Lalpa koh leh hlan, mihring thar, Krista taksa, Israel thar te hi kan ni tih lo hre bawk ila. Pathian sava te kan ni leh dawn a nih chu. Pakhatna, Thu ro, Mathaia bungthum chang sawmparukah khan kan hmu. Lal Isua'n baptisma a chan zawh ve leh a tan van a lo inhawng a, Pathian thlarau chu thu ro angin lo chhukin a chungah a fu a ni tih kan hmu a. Thu ro chu Pathian thlarau anga Pathianin a hman sava a ni tih kan hria a ni. Tichuan, lei chung van boruaka hlawk tur sava te a siam a tih hi. Mihring lam thia Pathian thlarauin a duh duh a a chet tir a, a thlawh tir tur sava te anga thlawk thei, Pathian thlaraua thlawk tur Pathian fa tak roluahtu Israel thar Krista taksa chu a siam a ti a ni. Chuti a nih chuan Pathian thlarau anga Pathian hmel tilangtu thu ro, Pathian sava thlawk thei te chu kan lo ni reng mai tih kan hre thei ta a ni. Pathian thlarau kan ni tih ni loin Pathian thlarau angin tih a ni. Kan thlarauah Lalpa thlarau nunna chu Krista avangin dahin a awm tawh a. Chu Lalpa thlarau chuan kan taksaah Lalpa hmel rawn tilangin Lalpa thlarau angin min lan chhuah tir ta thin a ni. Amen, a va ropui em! Pahnihna. Choak, Luka bung 12 chang 24, Choak te hi ngaihtuah teh u. Buh an tuh lova an seng hek lo. Chhek in te, buh zem te pawh an nei lo. Mahse Pathianin a chawm si a. Nangni chu sava te ai chuan in hlu zawk daih lo vem ni? Choak chu kan nunna thu leh ei leh in silh leh fen tur thu ah engmah lungkham tur kan neih loh zia leh Pathian thil tih ring mai tu leh Pathianin a chawm te nun sawifiah nan zirtir nan a rawn hmang a. Lalpa ringtute u, chung sava te ai chuan in hlu zawk daih lo vem ni? tiin zawhna a rawn pe nghal bawk a ni. Sava zinga thlak tlai lo ber cho ak chu Pathian thil tih ring mai zeltu nih hi Pathian duh dan a ni tih zirtirtu-ah Lal Isua'n a rawn hmang a ni. Pathian thil tih chauh ring maitute kan ni em? Pathian thil tih ring maitu nih hi Pathian duh dan a ni tih mite hriattirtu leh nunna zirtirtu kan ni em? Tih hi kan inenfiahna tur a ni. Thlarau lama cho ak kan awm em? Cho ak kan ni ve em? Lei chung van boruak chunga hlawk tur sava te a siam a, a tih ang hian. Mihring lam thi zela Pathian thlarau chet tir leh thlawh tir theia awmin, Pathian thil tih ring mai tu leh Pathian thil tih rin mai hi Pathian duh dan chu a ni tih mite hriat tirtu cho ak chu kan ni em? Lalte pakhatna bung 70 chang ruk. Cho ak te chuan zingah chhang leh sa an rawn pe a, tlaiah chhang leh sa an pe leh thin a, lui tui chu a tlan bawk a, a ti a. Zawlnei Eliza'n khawkheng tur a puang a, khua chu a rawn kheng ta a, ruah reng reng a sur tak loh khan. Jordan luia luang lut Kerit luiah biru turin Eliza chu Pathianin a tir a, khatah khan Pathianin choakte hmangin a chawm a ni. Tichuan, choak chu Pathianin a zawlneite chawm tura a tirh leh a ruatte an ni tih kan hre thei ta a ni. Lalpa koh leh hlan mihring thar Krista taksa te hi Pathian sava siam zinga cho ak, Pathian tirh, Pathian zawlnei te pui thin tu, an ei tur leh mamawh te pe thin tu te chu kan ni em? Zawlnei Eliza cho ak ten chhang leh sa a ei tur an pek thin ang khan a then chu kan ni ti rawh u. Pathian sava siam zinga Pathian thlarauin a chhawr theih, a rin zawh fa ni thei. A thlawh kual tir der der theih mite chungah chuan Lalpa chu a lawmin a dam, a thlamuang hle a ni. Hallelujah! Choa khi sava bawlhhlawh a sa pawh ei thiang lo kha a ni a, sava zawng zawng zinga nep ber pawl a ni. Chutiang ni si, engah nge tangkai taka Pathianin a rawn hman tlat zel mai le? kan tih chuan, hun hnuhnung ber last fight hun, Sakawlh Lalram hunah hi chuan khawvelin mi bawlhhlawh, kal sual, a zirtirna pawh a sa pawh ei thlak a ni lo tia sava bawlhhlawh ei thiang lo te anga an ngaih leh an sawi te hi Pathian mithmuhah chuan Mi tha leh fel, mi tangkai, Pathian mi dik tak te chu kan ni zawk a ni tih fing taka hriatna tura beng nei ten kan lo hriatna turin Pathianin tangkai takin a lo hmang a ni. Chu chu a thlarauin Lalpan min han hriatfiah thiam tir ta a ni a, kan va han van nei tak em! Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Lei chung van boruak a thlawk tura Pathian sava siam zinga Pathian thlarauin a duh dan ang zela a thlawh tir thei a min siamtu, min thlangtu Lalpa hi kan tan a va tha em. Cho ak, sava bawlhhlawh, misual, mitling lo te ni mah ila, Lalpan a thlarauva a thlawh tir theih leh a hruai theiin min siam a ni. Khawvel chuan sava bawlhhlawh min ti a, Lalpa erawh chuan sava thianghlim min ti a ni. Hallelujah! Lalpa ropui rawh se. Amen. Hmana Aigupta kha tunah Kanaan ram a lo ni ta. Hmana Kanaan ram kha tunah Aigupta a ni ve thung ta. Sava thiangte sava thiang lo an ni a, sava thiang lo bawlhhlawh te kha sava thianghlim Lalpa ei tlak kan ni ve thung ta. Hunpui a inthlak tawh, ram a inletling tawh. Zentel te hnenah Pathianin iptepui a bang tawh lo. Ephraim Israel thar, Krista lalna leh chungnung bikna humhimtu te hnenah Pathianin iptepui a bang ve thung tawh. Hriatna tura beng nei chuan hre rawh se. Amen. Pathumna, Mupui, Isaia bung 40 chang 31. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna an ti thar leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang. An tlan ang a, an hah lo vang. Kein an kal ang a, an chau lo vang. Mupui hi Pathian sava siam zinga thlawk chak ber leh tha chak berte zinga mi a ni a. Ram nghaktu ni lo, Lalpa chauh nghaktute chuan an chakna leh an tha Lalpa chakna chu ringin harsatna leh hrehawmna ah pawh hah lovin, chau lovin an kal zel dawn a ni tih sawifiah nan Pathianin a rawn hmang a ni. Lalpa nghaktu ni lo, ram nghaktute hi an tam khawp mai a. Amaherawh chu, a ni nga nia Pathianin van boruaka hlawk tur sava a siam, thua a lo siam, tuna taksa neia Krista a siam zawh tawh te hi chuan ram kan nghak lo va, tu dang mah kan nghak lo, Lalpa chauh kan nghak a ni. Lalpan amah chauh min nghah tir a ni. Hallelujah! A va ropui tehlul em! Hlawh chhoh awmzia chu Lalpa mithmuhah thlarau nunah dinhmun sang tak an luah ang tih a sawina a ni. A va ropui hem hem ve ti rawh u. Mihringte thlir danin hniam hle mah ila, Lalpa thlir danin thlarau nunah dinhmun sang takah Lalpan a thlaraua a hruai theih te chu min thlawh tir a ni. An hlan anga tih awmzia chu Lalpan a tirhna apiangah an kal ang. Ka pa mi vui tir phawt rawh an ti lovang. Mahni nun in kalsanin, engkim kalsanin Lalpa kawng thlante kawng chu an zawh zel ang. Lalpa hruaina ah chuan an thlan char char ang a tihna a ni. A ropui hle mai. An hah lo ang tih awmzia chu. Lalpa avangin an hun tha te, an chakna tha te sengin rim takin thawk mah se, an thlarau nun chu a hah lo vang. An neih rosum leh pai te, an in leh lo ram te chanin, anmahni hmangaih leh duhsaktu tisa chhungkhat laina Unau, thian tha te chanin an hming lo thatna leh mawina zawng zawng te pawh chan vekin an taksa ham thatna tur leh an nawmsak vena tur te, an zawhawmna leh ropui vena tur te pawh chan mah se, an hah lovang, an lungawi lo lovang. Hah a hnekin Lalpa avanga chan ve theia an awm chu an lawm zawk ang a tihna a ni. An hah lovang, a va ropui em! Amah avanga chan tlaka min ruattu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Kein an kal anga an chau lovang ti awmzia chu dotu leh hmusittu, sawichhetu te, tihchhiat tuma chang rengtu te, tiduhdahtu leh nuihsantu te an bul hnaia awm rengin an taksa ngeiin a tawrh thin thil tam tak te awm thin mahse Ke in kal mah se an chau lovang a tihna a ni. Hei hi a ni ke a kal awmzia chu. Ke in kan kal thin a ni lawm ni? Ke a kal ngai hauh lo kan awm em? Beram no Lal Isua kalna apianga a hniaka zuitu te reng reng chu ke a kal ngai lo a awm theih loh a ni tawp mai. Engati maw? E, a hniaka kan zui ber Beram No Lal Isua chuan leilungah a hring chan chhung khan vawi khat chiah ropui taka chawimawina a dawng miau alawm tih hi a chhanna chu a ni. Amen Hallelujah. Chuvangin Van boruaka thlawk tura sava Pathianina a siam. Pathian thlarauva thlawk tura hruai tura Pathian sava siam te reng reng hi chuan kawng bum boh tak takah kein kan kal hnak hnak thin a ni. Mahse, kan chau lo. Hallelujah! Engvangin? Kan Lalpa Beramno Lal Isua Mesia chakna leh thil tih theihna ringtu kan ni miau alawm le. Keini chu kan chak lo, Lalpa erawh a chak. Keini chuan kan thei lo, Lalpa erawh chuan a thei vek. Hallelujah! Lalpa Israel te Pathian chu ropui rawh se. Amen. Ke in an kal anga, an chau lovang, a ti. A va ropui em! Mupui chu Pathian chakna tha sawi nan kan Pathian lehkhabu thu chuan a rawn hmang a ni. Pathian sava siam zinga Pathian thlarau van boruaka thlawk tura a siam mupui anga chak te chu kan ni e. A va ropui tehlul em! Pathian thil tum Ephraim Israel thar, mihring thar Krista taksa siam a nih zia kan hriat chianna tura Pathian thil siam Genesis bung khat thua Lalpan min han luhpui meuh chuan nihna kan ngah sawt hle mai. Pakhatna, a changin van boruak chunga tui awm Lalpa koh leh hlante kan ni a. Pahnihna, Pathianin eng ropui tak pahnih a siamte zinga a eng lo zawk zan roreltu. Khawvel sual thim Zentel Lalram thim taka eng tura siam, Krista mo thianghlim, Lalpa tirhte kan ni bawk a. Pathumna, Pathian arsi eng mawi tak, Ephraim Israel Krista taksa te kan ni bawk a. Palina, Lei chung van boruaka thlawk tur Pathian sava siam mawi tak, Pathian thlarau lantirna taksa thu ro te, Pathian chauh ringtu leh Pathian zawl nei te, puitu cho ak te, Pathian chakna tha hmang mai zeltu mupui ang te kan lo ni leh ta a. Nihna kan ngah sawt hle mai. Thil nung pali, Pathian nihna ze famkim dinchhuah tawhna hunah hian Lalpa Pathian chuan thil nung pali a nihna ze famkim chuan min dinchhuah tir tak mek avangin nihna kan ngah ta a ni. Nihna kan ngah em em tak avang chuan Zentel khawvel chuan tute nge kan nih tih min hre thei ta lo a ni. Khawvel a buai lal rorelah Zion fate kan buai ve lo. Hallelujah! Kan nunna leh kan nihna chu Krista Messia hnenah thuhrukin a awm a ni. Lalpa ropui rawh se. Hallelujah Amen.